Tharuau thianghlim le meia Baptisma changlo Rawngbawl tute kan ramjim te pi dor te atleka hian amaka tam thusil Rawngbawl na nei me kan oma sinot hnuaiah hian revival speaker somsari an oma BCM hnuaiah hian evangelistic team somnga pali an ombok heng te ba ka hian ko sandang te hian evangelist an nei veka heng ba ka hian tol tro evan kan la nei cheu bok khote din tham loi evangelist nei ram kan nitlat pathian ko na donga chang vek tu ni a inchal heti zat evangelist nei ta chu zoram hun tina pathian tho thleng mol thin oma moi ani ko san tinin kum khata voi khat emo camping crusade bo sain heng thusil tu te hi an ruai thina an camp palu zong te la piang thar le siam thar na changa ni fai deuh vek zela ma se khoi ko sana ma hian dang lamna Tharuau thianghlim na tho thleng thei tak ngai si lo Johanna Khan tuin sim na Baptisma a chantir lain a hnunga local tu chuan Tharuau thianghlim le meia a baptist thin tur thu asoya chu Baptisma chu Pentecost ni taka zirtir za somni te chunga aron thleng ta a angong kha na tak ani zirtir te kalna hun apianga Tharuau thianghlim na tho lo thlengin mi in taksa le Tharuau dam na an changmol mai ani kha kan evangelist te hian pathian ko na an dong lo kan ti hau lo pathian poin an ma ni hi man adu tak zet bok ma se pathian danglam tak ani awangin a Rawngbawl tura a ko te fia thina rin na pa Abraham te meu po mal sop na tam tak avul hnu in mal sop na tam tak ka pe ang che ti a ko chuak si in kha hne na athu tiam dong tla ka ni em ti se turin fia na hau tak ber mangin en chin le zet ani kha kan ram hi khovela Christian sa kho pui thiam le Rawngbawl tu evangelist ta na paradise ani tlata Rawngbawl tura ko na an don tir chuan thahnem ngai takin pathian an buana malmin som nge la karam rimin zo sakang che ti tu jabe za ang main pathian siak thina an chan ma lo zong ani se rang pe chin ti chuan Tharuau thianghlim til ti theina nen rong an bol ta thin ani hi ma se an Rawngbawl na han hlot ring chho dewa choi moina ngai hlut na le choi san na hmuna om chhowin evangelist te paradise an chuang kai ta a he paradise a hian khosak thiam lo fe an om ta thin ani hi ko shan mi pui te la thlem na du om bera changjawin kan evan te khovel thila entertainer ang main an lo dong songa mal som na tin reng in an lo vura chatui hnai ber lo chom thawin an lo mai takum mai thin ani hi chu paradise atang chuan Rawngbawl tura som na dongin in buat sai na em po nei lovin an ton sia to sa nen an fe chuak ta a Tharuau thianghlim siak thina athara don thu om heksu an sarmon ngai bok thlakin Tharuau le nan denga mizo te la ril ruhet ta lo chu ataka pathian ne na in to na tak nei si lovin thian te rualin som na an han chang ve mai zela adera sim ta chu kan thusil tu te hian sim na nun nei tu tak Tharuau fa an sing thei ta reng lovani hi tun huna po hian kan ivan hlotling ber te thu soi YouTube lama han ngai thate an sarmon ngai bak soi tu reng an setalo emoti mai tur ani zo tak hi evangelist te paradise atang hian kan evan te jacob anga zan kho a pathian buan le turin an tha thum zo a malmin som phot lo chuang ka thla lawang che ti a fian riala pathian buan hlotling le turin an nuam sa to tlata zirtir te angani somngat pathian buan pe Tharuau thianghlim le meia Baptisma changnon le turin she om an poisa zo ta a an sarmon thing herlumin an te ta swaw hlom ani hi zoram ko shana upa le Rawngbawl tu zinga phei chuan he Tharuau thianghlim le meia Baptisma changan wang le zuala ko shanin khom sarmon te po thler ang main an ro hul hlom reng mai ani hi lali swa khan he Tharuau thianghlim le meia Baptisma chang lovin azirte te khan Rawngbawl na an tran mayang ti a hlo em chan chu kan she thiam to mai ome campaign ru chunga laina le chung khat nga wanga upa a thantlin saklia ve ngot te tan phei chuan Tharuau thianghlim Baptisma chan te hi chu a thleng mo hle ta ve ang
ti chuan he zoram jim te a hian Tharuau thianghlim hriak thihna changlo upa le Rawngbawl tu evangelist rualan te ta suaw suawa an pianpui finna le hriatna an thusei thiamna hmachuanin zoram ko hran timin han uap ta a thal va ek char laia tuina kang chat ang maiin kan Tharuau nun a ro tlang ta em alo ni Tharuau thianghlim le meia baptisma ero ma ni nge in aman sang takte ka chan thei chau ani si awangin kan rama aman pethin mitlem te chau lo chunung taka Rawngbawl na kalpui tu kan nei thei talawani hi